Ka hming chu Upa Kera chuan Ramhlun North President Kohhran nau upa zinga pakhat ka ni. Ramhlun North President Kohhran KTP ah leader hmasa ber ka ni ve a. Xiaomi Ramhlun South a ka inkhawm kha hla an ti lutuk a, chutiang mihlim leh Pathian thu duh em em ho khang ho khanin hetah hian ka inkhawm ve mai dawn tia primary school ah khan helna thil pawh an chuang lovin Inkhawm an chakna avang khan tikhan inkhawmna an lo primary school Bukaya school kan tih mai a khan inkhawmna an lo buatsaih a, chu chu Kohhran committee pawhin a um zui zel a, tiang chuan biakin Hmun tur a kha hmun zawng nghal chuk a, chutih lai chuan vaneih thlak takin Veti Veti department hianin hei tuna biakin mual kan han tih hi an ram a ni a, tah chuan sawmi a Veti ram nena inthleng Tih kha a lo ri ta a. Committee pawh hi dar riatah chuan mahni thlen leh ngai tih angin dar riat thleng hi curfew te kha a lo ni ta a, rambuai hnuaiah kan awm miau vangin. Tiangah chuanin kan upa te pawh an han committee a sawi tur a lo tam a, dar riatah an darh hman lo va, an chhuakin an in lam kha upa te khan committee member khan an han pan sang sang a, tah chuan car sipai duty Te khan an rawn nang fuh ta a, an motor lian khatiang ang zawng kha an ni bawk a, motor lianah khan sipai te khan lu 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 an tia ngaihna hre lo deuh khan an lut a tikhan an kal phei ta a, an thian dang group khat khami committee kohhran committee group khat dang kha an hnung a kal upa te lai hnunah chuanin e thian chu hei te lai hnunah kan nia hei sipai in ka thu bawh chhiat tiin min min man hei in phur a ni kan chhungte kha lo hrilh rawh u an ti a tikhan sipai kha an ding sap a an ni pawh tikhan i he lovin hei lut rawh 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 an ti a chutiang chuanin a chahtu ber te nen khan tikhan an chuang ho ta dal dal a lawkawpah an dah a. Zingah Kohhran, Kohhran Committee te leh chhungte khanin tikhan an va ngaih infen an va kal a, tangkhan an chhuah tir leh ta a. Sisaneidarah te ramhlunah Secretary-ah tlangval Zel Zamuana, Assistant Secretary-ah hian tlangval Si Romawia, Treasurer-ah Pu Lalhmuaka. Heng lei daih tur kan nei a, inhlawhfa thleng em han tih ang chi a awm kha chuan tikhan lei daih awm remchangah pawh kan inhlawhfa thin ngei mai a. Chawkidar hna han tia rawn inpe mai an awm loh pah kha chuan KTP ho Kohhran Kutke An nia lawm tiin dar vuak maw dar khaw chu ah dan an chu ah a cheng khan phur takin an thawk a tah khan kohhran committee in. sum an tuak leh an duh dan te hre reng chuan tiang khan an lo thawh ve na ang kha Roman kohhran kan hnenah pe thin a, chu chu sum tuakna pakhat chu ni ve ta reng reng bawk a ni. Aw volleyball te pawh a ni a tin hei football te hockey tih te pawh hi an telh chang chu a awm. Kan thlang lo vin ka hria. Inpe a piang ta chu ni mai. Hei chuan a awm ang lo deuh Saipawl a tel lo zawk a tha tih ang kha chuan eng emaw nek per chhuah dan hian thiam riau ve bawk a. Librarian hi ka ni chawr chawr mai a, a chhan chuan neuh neuh hi a lo tam a. Chuan librarian ni tur chuan kha lai kohhran chu a lang mai lo a, changtlun ruk duh a rukna a changtlun duh em em nih te hi a lo ngai a. Book room a lehkhabu chhuah thar librarian nih awm chi an ngaihven kal a ngai a maw? KTP member tha tak ni tur chuan hei pian tharna kan han tih hi maw kha mi nun pat kan thinlung ngei Pathian Thlarau Thianghlim in a a misual kan ni mahse tikhan fa fa ah min lo siam chhuah maw na fa ah Isua Krista hmanga min rawn chhandamna Lawmawm zia ropui zia hemi hi thinlung taka i hruaitute hi chuan hre mi hre chiang mi chhandam ka ni tawh engmah ka hlau lo han ti thei maw ka kha thinlung leh rilru taka han ti thei ni a hi a pawimawh em em in ka hria maw khami atang kha chuan tikhan kan in nge ni. Kan ngui dawn pawha chakna thar kan lak leh zel a la Isua khan tiang khan chakna thar kha a awm zel bawk si a maw? Chung chu keimah hian Isua Krista inlalna a nei tawh em? Lo thi ta ila a hnenah ka kal thandam ka ni tawh kan han ti ang Chiang nun kha keimahni Kristianna nunah hian maw keimahni a awm tawh em? Thih ka hlau tawh lo maw? Krista ka tan a thi si han tih kang lai thinlung rilru tak tak a zuk nei ni ni hi a tul tak tak a thil kal pui zel tur chuan a hahthlak a ni hahthlak kan hria ka peih tawh reng reng lo han tih ang chi kha a awm awl a mahse kan tih luih leh hrang hrang na chhan chu khalai kan then dang fak a ni tawh chuvangin khawvel mi te tih ang leh nun ang khan kan nun chho ve zel hi a remchang tawh lo han tih testimony maw tha tak mai nei nih hi a tul in ka hria a chuan chu mi tin te ka sikri member te pawhin chhandam kan tawh han ti theih ngat na ang thlarau pawlna Pathian nena inpawlna nei vek ni ila tah khan kan han chauh chang pawh a min ti harh tu maw. Keimah thu leh duh dana kal tui kan tawh lo, Lalpa Isua Krista duh dana maw kal tur ka ni tih lai te hi chiang taka zuk hre chi mi kan nih hian kan thil tih vel pawh a nuam a, chung chu ni thei vek ila chu ka duh zawng tak chu ni.